Le zaninah Pathian chibai buk tura rawn kal zawng zawng te Kohhran leh Lal Isua Krista hmingin chibai buk cheu a, hei Kohhran dang atanga inkhawm puitute hmel kan hmu a, Kohhran ten kan lo lawm che u a ni. Pathian lehkhabu thianghlim lo chhiar ang u. Jakob-a lehkha thawn bung li, chang sarih leh chang riat. Jakob-a bung li, chang sarih leh chang riat. Chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u. Amaherawh chu Diabola dodal rawh u tichuan a tlanbosan ang che u. Pathian hnaih rawh u tichuan a nin a hnaih ang che u. Misual te u, in kut te silfai rawh u. Rilru bul bal nei lo te u, in thinlung ti thianghlim rawh u. Pathian hnaih rawh u, a nin a hnaih ang che u, tiin Jakob-a chuan min fuih a. Zaninah thinlung leh tih tak zeta Pathian hnaih turin ka insawm. A ni. Kristian hlabu number 55 na hmangin Pathian kan chawi mawi ang a, kan thil pek te Pathian hnenah kan hlan ang a, tichuan inkhawm Pathian hnena hlanna leh thil pek hlanna tawngtaina hmasak zawh hian kan nih nghal dawn a ni. Kristian hlabu number 55 na. Ka tlantu fakin ka zai a, a mi hmai avang khan a han che lak a, min chhuah turin thing kraws chungah an khai kang tiin Pathian lo chawi mawi ang. Ka tlantu fakin ka zai a. A mi hmai avang khan. A chhela mi chhuah turin thingkhawn chungah an kai a. Pathian hmaah tawngtai ang u. Lalpa duh tak kan Pathian min hmaitu hei vawiin ni te nangma khawngaihna-in I mite tan hun tha min buatsaih sak a, zanin thlengin khawngaihna changin nangmah pawl tura hun tha te min siam sakin mi heti zawng hi nangmah hmaah kan lo kal leh a ni. Zaninah kan hnenah a tharin awm la, i thuchah kan ngaihthlak tur te, kan thil tih tur zawng zawng te i ropui nan min hman sak la. I thuchah puang chhuaktu tur Upa Arnold Hmachhuana pawh thlarau thar i thu mai awmpuina kan dil sak a, tanpui raihna zawn apiang a i tanpuina te a tharin thlarau ei pawl thar turin kan ngen sak bawk a ni. I hma kan lo kunin Kan eng tawk te leh kan remchan ang te nangma ram tan tiin kan rawn dah hrang leh ta a, heng te hi i ram atana tangkai taka hman a ni a, min vawn sak turin Lal Isua Krista hmingin hnenah kan rawn hlan e. Amen. Na tikhan hun neitu hnenah hun kan hlan chho tawh ang a. Kohhran hruaitu te kha thut hnufual zawk a ngai a, thil eng emaw han sin zawk tur a awm a, inkhawm ban tawngtai pahin thut hnufual tur a ni tih kha kan inhriat tir a, tunah thu hriltu i lo sawm tawh ang le. Kei pawh ka hun hmang theiin Pathianin damna te min pe a, ka lawm hle mai. Hei kan hotuten an sawi thin angin hei tun thla hi thil pek financial campaign tih kha in headquarter eh ruat angin kan kohhranah kan han hmang a, kan hmang zing malh malh ta hle mai a, tun thla phei chu Sunday vawi nga a awm a, kan hotute pawn an sawi hnem tawh hle mai a, eh sawi tawh a awm lo a, Zaina pawh hian Hei kan ngaihthlak duh tam tak te pawh kan sawi in ka ring a, amaherawh chu hei zaninah hian umm Ti hian thupek eh thu thupui eh hlai hian a lo dah ta lo ni maw? Ringtute thil pek tih kha kan dah a. Kan hotuten a hrang hrangin tha tak tak an sawi teuh tawh a ni. Thil pek a thatna te, a hlutna te, keimahni lamina kan tawn let tur chungchang tur te kha kan ngaithla teuh tawh mai a. I kha kha i zaninah hian a to bul te pawh ti ta ila i ka rilrua a awm dan dik tak pawh a ni a, amaherawh chu kan tupui kal pen san chi kha a nih loh vangin a kawk tho in ka hria a, kan hotute pawn an hrethiam turah i ka ngai a. Tiang chuan kan thupui kha ringtute thil pek tih a ni a. Ringtute thil pek dan tur tih te pawh ti ta ila, tin chu bakah rawngbawlna te pawh a huam vek tura ngai ta ila tikhan kan thiam angin kan han ti kual vak dawn a ni chu. Ka rilru a awm ang leh Pathian a min pek ang phei chu sawi dawn ta ila tawngkam thiam deuh deuh te emaw chuan sawi sela darkar khat sawi tling awm ang e ka ti a, amaherawh chu kan sawi thiam lo va, hun rei tak erawh chu hmang tura In ngai lo ila e a tha ang e. Pathian thu e kan chhiar anga Korin thawnhnihna e bung kua chang sarih thu te kha kan inngahna lai ber tura chu a ni tukinah kan te pawh kan ngaihthlak tawh kha. Amaherawh chu chutiang kawngah chuan theh tlem chuan a at tlem bawk ang a, theh tam chuan a at tam bawk ang. Tin, mitinin ui chunga pe loin pek loh theih loh ang a ngai a pe hek lovin, an thinlunga an tum ang zelin pe theuh rawh se, Pathian chuan hlim taka petu a ni, a hmangaih ni. Heti laiah hian i kan chhiar leh anga i thawnhnihna bawk bung riat kha chang khat atang khan kan chhiang a, sei deuh hlek hian chhiar ange. Tin unaute u, Makedonia rama Kohhran ho Paul te zinga Pathian khawngaihna pek chu kan hriat tir dawn a, che u, khatia hrehawma fiahna nasa tak chunga an hlimna liam leh Nasa taka an retheihna chu a liam a, an thil phalna nasa taka a chan tak zia kha. Khawngaihna mi thianghlim te rawngbawla tel ve chu tel ve chu nasa taka min dil chiamin an theih tawkin a ni. An theih tawk aia liam pawh anmahni duhthu ngeiin an pe tih ka hriatpui asin. Chu pawh chu Kan rin loh ang takin an ti a, Pathian duhzawngin an mahni ngei Lalpa hnenah leh keini hnenah an inpe hmasa te te a ni. Chutichuan hmana a lo tih tan tawh avang khan he khawngaihna pawh hi nangmahnia tizo nghal turin ti ta chu kan ngen ta hial a, tiin kan Pathian thuah kan hmu a ni. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian. Khawngaihna leh hmangaihna a khat Pathian misual chatuana boral tur kan nih lai pawha Fapa Isua Krista a kawng min hawn sak a, kan tan a inpe a. Vawinia hian chanvo ropui tak mai Pathian chhungte tih a vuah a, i fa a min vuahtu chu min hmangaihna chanchin tha avanga A nun nei tawh te i kohhran ho i thisen a i tin te hian zainah hian nangmah hmangaih let ve na thinlung thar kan lo nei a, nangmah tana inpekna thar kan nei leh theihna tur a i thu kan tih rik tur te thlarau a mal min sawmsak leh turin i khawngaihna Lal Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Umm. Tikhan nakin a kan hlasak tur kha tar a awm lo va, number 45 na kha nakina kan hun tawp a Pathian kan fakna tur kha a ni dawn a ni. Umm. A bul retah han let ta ila. Kan Bible ah pawh hian thuthlung hlui leh thuthlung thar a awm a. Thuthlung thuthlung hlui rawngbawlna, thuthlung hun lai hlui hun laia Ringtute chu ka ti lo teh ang. Pathian mite, a hnam thlante, i Pathian hnam thlan Israel fate ti bik ta ila, Pathian hnena thil an pekna chanchin te kan hmu a, Pathian an biakna chanchin te kan hmu teuh a ni he thuthlung hluiah hian. Vawiinian kan thupui thil pek a nih avang erawh chuan chung zinga pakhat chu Abela leh Kaina te thil hlan chungchang thuah khan Pathian hnena thil pekah khan Pathianin lawm leh lawm lo a ni, a nei a ni tih erawh hi chu kan Bible atangin kan hmu thei a ni. Chutah chuan kan rilru in ngaihtuah ta ila. Vawinia hian thil pek rawngbawlna kan kalpui nasa hle a, a tha a. Pathian thu puina min tihhrilh dan pawh ni a, pe rawh u tichuan pekin an awm ang tih ten hla kan phuah thin a. Kan Pathian thu ah ngei pawh a sawma pakhat ka inah min pe rawh u, min pek loh chuan min ruksak tih te Bible ah hial kan hmu a ni. Chuvang chuan Pathian hnenah hian thil chu kan pe tur a ni. Ngaihdan thenkhat kan Mizoramah ngei pawh a awm a, Kohhran a thil pek chungchang tute sawma pakhat te hrethiam mang lova pek ngai tawh lo thuthlung hlui hun dan a ni e ti a sawisel a kalsan eng emaw zat kan awm tawh a ni, kan hre teuhin ka ring. Chung ang te chuan Kohhran te an kal bosan a ni. Hmanlaiah chuan Thuthlung hlui hun laiah chuan Pathian an biak dan chu heti zawng hian an bia a. Chu chu tawngkam pakhatah chuan inthawina kan ti a. Pakhat lehah chuan kan hriat pakhat chu Jopa khan a fate a hmuh pawh ni lo. Pathian a ṭih em avanga a hlauh em avangin a faten thil an lo ti sual palh ange, Pathian a lungawi lo ange, Pathianin a hrem ange tih hlauhin Jopa khan a fate tan maicham a siam a, Pathian hnenah a hlan ṭhin a, Pathian hnenah thil a pe ṭhin a ni. A tha lo a ni lo a, mahse Pathianin an tih tur zawl nei te hmanga e Pathianin an awm dan tur a rel zing a mi a ni. Thil tih sual inthawina maw sual chi hrang hrang hetah maicham a awm a, chu maichamah chuan puithiam an awm a, chu puithiam te hnenah chuan bawng te a varak enge e Parva te ka tiang khan ran chi hrang hrang kha an thil tih sual thawi nan Pathian hma in tih thianghlim nan an hlan thin a ni. Chu chu thuthlung hlui huna Pathian an pawl dan leh Pathian hnena an thil pek dan a ni. Thuthlung hlui hunah chuan Pathian kha An hlau a ni. Tlawn lungawi an tum a, thil pekin inthawina in chu chu a tha lo e tihna ni lovin ka sawisel a ni lo a, amaherawh chu ka sawi tum zawk chu thuthlung hlui leh thar rawngbawlna leh Pathian tana kan thil pek hi a danglam a ni tih hi ka sawi tum a ni, kan hrethiamin ka ring. Thuthlung hluiunah chuan mi thil a lo tihsual chuan puithiam hnenah an va kal a, chumi khami chuan an tia an inthawi a, an hlan thin a tah khan an thil tihsual kha ngaidamin a awm thin a ni. Chu danah chu thuthlung hlui hunah khan an hmang thin tam tak tunah pawh khan ngaihtuah ula ei sawi tur tam tak in hria ang. Chutiang chuan Pathian kha hlauhna in amah tihna in Thil an pe a, tih lungawi lo an hlau va, Pathian kha a lungawi lo ang tih hlauin miin thil an pe thin a ni. Vawinia hian thuthlung thar Lal Isua Kristan chatuana boral tur kan nih tawh Laia a Fapa Isua Krista in a Pathian, Pathian in a a Fapa Isua Krista min pe hi. Chu chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar rawngbawlna a rawn ti danglam ta vek a ni chu. Tikhan kan hrethiam tho in ka ring. Chuvang chuan Lal Isua pawh khan Chanchin Tha Luka ziakah khan sakhaw mi te, sakhaw puithiam te, Farisai te chung ho hnenah chuan e ti hian a tih kha, Nangni Farisai te u inchunga pike putina te, pardi te, thlai tinreng sawma pakhat in pe thin a, felna leh Pathian hmangaihna chu in ngaihthah si thin. Nimahsela chung chu asin in tih tur ni a dang te chu tih thulh chuang si lovin Lal Isua'n Thuthlung hlui hun rawngbawlna eh thil pek te pawh a niang chu khang zawng zawnga kha hetah Lal Isua lo lan khan khang dana kha an buaipui a. Mahse Lal Isua'n ah dan ti bang tura lo kal emaw mi ti suh u, dan ti famkim tura lo kal ka ni a ti a ni. Chu dan a tih famkimna dana chu. Thuthlung lui hunah chuan Pathian tih lawm nan Pathian vawi tam tak an sual a, an inthawi a, an sual leh an inthawi leh thin a, Pathian a lungawi lo va tikhan thil pekin a tlawn zawng te kan sawi ta ila. Mahse khang zawng zawng kha Lal Isua Krista inpekna chuan he bawhchhetu chatuana boraltu tisual reng a. A duh zawng pawh ti ngai lo te hi Lal Isua'n Pathian hmaah hetah Hebraia kan hmuh ang khan chatuan a puithiam ni turin Lal Isua Krista chu Pathian hmaah vawi khatah min lo tling tlak sak ta a ni chu. A thisen avangin nang leh kei hi mi fel, Pathian hmaa ding tlak leh a fa ni tlakah, a chhungkuaah Pathianin Lal Isua Krista avangin min lo pawm a ni. Chu chu Lal Isua Krista avang a ni. Chuvang chuan Vawinia hian zaina pawhin kan thupui kha Khawvel zawng zawngah kal ula, chanchin tha hi hril rawh u, a ti. Nang leh kei a hretu hian chanchin tha hrilhna da hi hna hi kan mawhphurhna a ni tih Lal Isua'n min hrilh a ni. Pathian min hmangaihna dan leh ka chanvo chhiat zia te leh ka hma bak a rapthlak zia chhiat zia hretu tan chuan Kan hotuten an sawi tawh ang khan chu min hmangaihtu chu hmangaih let ve to a, ka neih sawma pakhat chauh pawh ni lo, ka pum hian ka neih zawng zawng hi a tana inpek a phal hi ka tih tur a ni ta nih chu. Chu sawma pakhat chu A nep ta lutuk a ni chu maw? Pathian hmangaihna atanga kan han chhut tak tak chuan sawma pakhat hi chu nep tak a ni. A zawng zawng hi hi Pathian ta kan ni a, Pathian nge ni thihna ta nunna min chhanchhuaktu, min nunna min petu tih hian ka rilru a lo awm a. Rambuai lai khanin sipai an hrang a, mnf nen tikhan an inbei reng a ni. Chuti laiah chuan inhre pha lo a tha lai chuan Chawimawia ralvawng khaw chhuak kha mnf ah tang ve a, mahse mnf atang khan a lo chhuak a, sipai lamah tang leh ta sia. Kawktu ah tang a, mnf ah khan a lo va tang tawh sia, khaw chhungah mnf an lo kal a, ani chuan mnf an nih leh ni lo kha a hre sia, a kawk thin a, sipaiin an man thin a ni. An haw em em mai a mnf khan thah tur an ti a, chung zinga mnf zinga pakhat Rotluang an tia, sipaiin an kap a, ke bai tawh nghe nghe keini pawh hian kan hmu a ni. Chu chuan an hotuten Chawimawia kha tihhlum tur thah tur. an ti a. Chu Rotluanga chuan, Chawimawi hi kei chuan ka that thei lo. Ramhnuaia kan tan hun laiin MLMC pu ni a a chak a, a ka ke sipaiin min kahsak a, ka kal thei tawh lo va, a min pua a, vawiini thlenga nungdama min siamtu hi a nih vangin kei chu ka that thei lo, a ti a ni, Rotluanga chuan. Chutiang ang deuh te chu ka rilru ah awm a nih chu. Thihna ta nunna a min hruai luttu Lal Isua Krista keimah avanga a tih duh dah vuak thithin a hmel nge mawina reng reng nei lo khawpa Pathianin a keimah avanga a sawi a sawi sak kan ti ange maw keimah avanga Pathianin a vuak a tihna ta ka kha keimah avang a nih chu. Chutiang taka min hmangaihtu tanah chuan Lalpa chu enge ka pek ve ang tih hla siamtuten an rawn sawi te hi a lo chhuak ta a ni. Hla siamtuin ka thil pek vanga lawm ni lo mahse, ka chawimawi vanga mawi ni lo mahse, ka dam chhung zawng hian a rawng ka bawl zel ang an ti a ni. Pathian hmangaihna hretu tak tak chuan chu taka chu ka sawi tum lai chu a ni ta nih chu. Pathian than thil kan pe, ka pe tam tawh kan ti em? A, kan hah lutuk kan ti em? Heti laiah hian Korinth mite nana lehkhathawnah khan kan han chhiar kha. Helaiah hian tih duh dahna hrehawmna retheihna harsatna tam tak min a tuar lai mek khan, Pathian mite hnena tel ve an dil a, thil pek pek ve te pawh an chak a nia. Chutah chuan Pathian hnenah an inpe lut a, an intu lut a. Mi Pathian hmaa a intu lut tak tak hi chuan Pathian tana thil pek te hi a lo chak a, a neih chhun te hi a eng nge ni tlem a lo ti zawk thin, a lo duh kawp lo zawk thin a ni chu. Amah chu ka tiang zawng em em kha chuanin a i a ai tam pe zel rawh u, pe zel rawh u, a la tawk lo ve tih lam a ni lo. Heti laiah khan kan chang innghahna khan mi tinin ui chunga pe loin pek loh theih lo ang a ngai a, pe hek loin an thinlunga an tum ang zelin pe theuh rawh se, Pathian chuan hlim taka petu a ni, a hmangaih ni. Tih hi keimah thinlung lamah chuan chu Pathian hmangaihna atang chuan a chiang riauin ka hria a nih chu. Pathan Pathian tan hian ui ngaihna hi awm tawh lo reng reng ka ti. Miin Pathian a hriata a hmangaih tak tak chuan ui chunga pe lovin han tih te hi a mak leh ling zawk a nih hi tih mai tur a theih dawn em mi? Ui chunga pek a theih dawn em mi tih ang tluk hial te pawn a zu ngaihtuah theiin ka hria. Pek loh theih loh anga ngai a pek lovin thuthlung hlui hunah chuan an sual avangin Pathian thinur an hlau si a, pek loh theih loh a ni maw? Vawinia hian nang leh kei thuthlung hlui hun angah chuan awm ta ila a a kan sualna a tam si a, kan va in thawi dawn anga, a ran a ngai anga, a chuti khati kan neihna daih lo ang maw? Vawinia hian kan van neih zia te hi a inngaihtuah teh ang u. A kawng a dik a pawimawhin ka hria. Chunglui hunah khan Abela thil pek kha Pathian a lawm a, Kaina thil pek kha a lawm lo tih hi zawhna tam khawp mai a, rinthu bak kha a bakah hian Pathianin A lawm chhan hi a rawn sawi tawh chuang bawk si lo a, a bela thil hlanah chuan a lawm a, Pathian a lawm a, kaina thil hlanah chuan a lawm lo a tih kha a ni mai a. Keimah rilruah chuan a kawng a pawimawhin ka hria a, Pathian lawmtlak thil pek Ringtutena kan pek Pathian lawmtlak ni tur chuan hmangaihna atang te, lawm thusawina atang te, Pathian avanga vawiina dinhmun, he dinhmuna ka din avanga Pathian nena kan hmangaihna kan lantirna, kan entirna hi Pathian lawm zawng chu a ni ang a, chu chu engvang nge Fapa Isua Krista vangin tih hian ngaihtuah ta ila, Pathian chhungte ah Pathianin min pawm a, chumi vang chuan Pathian hian a Fapa Isua Krista vangin ka thil tih tinreng hi a lawm tlak Pathianin min lo pawm sak chauh hi a lo nia. Nang leh kei hian Pathian ropui leh lei leh van chunga Engkim chunga thuneitu Rinhei Sunday School a kan zir ang khan Nghapui kawchhung tuifinriat mawng daih a pawh a thil la zu ti thei a kha, chung zawng zawng zu control tu Pathian engkim ti thei a kha, chu mi chhungkua ah a fa ah a Pathian in min han dah ta hi heng te a ropui ka ti a, khutah. India ram Prime Minister te, helai kan Mizoram CM te pawh hi va tih lawm ve tum ta ila kei teh lul hian eng ang pawh hi va pe ila ka ti lawm zo lo ang. Chu mihring mah kan inti lawm zo lo a ni maw? Amaherawh chu Pu Duhawma kha a fa ah min la lut ta sela, a chhungkuah khan awm ve ta ila min pawm sela. Chutah chuan ama inchhunga ka awm erawh chuan vawk chaw vawikhat ka lo pek ringawt pawh kha a tan chuan a lawmawm ta em em a nih chu. Chutiang ang chuan Pathian chhungte kan nih avang zawk hian Lal Isua Krista avangin Pathianin a fa min pum a, Pathian chhungte kan lo nih tawh zawk avangin Vawinia hian nang leh kei hi Pathian lawm tlak, kan thil tih hi a te emaw, a tlem emaw, a lian emaw, ka rethei emaw, ka hausa emaw, cheng nuai khat pawh, cheng khat pawh ni rawh se, Pathian tana ka peka hi Pathian lawm tlak a lo ni ta a nih chu. Chuvang chuan hlim taka kan phak ang tawk zel leh kan neih ang zela Pathian malsawmna kan dawn ang zela, Hlim taka pe tur, pe mai tur kan lo ni. Nuai khat pek tum ila a theih miah lo ni, a tum ang zelin an tih lai te pawh hi maw. Mahse, Pathian malsawmna kan dawn ang zela keimahnia lo lang zel a kha phal taka, hlim taka kan pek hian Pathian lawmzawng a lo ni. Dawn a nih chu. Mitinin ui chunga pe lovin, pek loh theih loh ang a ngai a, pe hek lovin, an thinlunga an tum ang zelin pe theuh rawh se, Pathian chuan hlim taka petu a ni. A hmangaih ni. Zanah hian. Pe teuh ang aw ka ti lo. Amaherawh chu Pathian kan hmangaihna lanna ta atanah chuan kan nei ang selah hian Pathian tan ui lo va, a malsawmna ka tawn ang sela hlim taka, phur taka, phal taka ka pek zel hian keimahah hian Pathian malsawmna tisa leh thlarauah a lo luang lut dawn a ni. Chin a kan han sawi tak ang khan hetah CM te, USA President te chu ti lawm dawn ngawt ila, eng ang zat pawh pe ila ka tan malsawmna pakhat mah awm lo ang, lawmna pawh keimah a awm lo ang. Chuvang chuan Pathian ina a malsawmna min pek ang zia zel hian he Kohhran ho ten hlim takin phur takin Kan thil kan neih eng pawh ka nun pawh maw a tan i hlan phal ang u. Chumi ah chuan fakna te chawimawina te a lo awm zel a ni chu. He sum leh pai thil pek chauh pawh a ni lo. Heta tang hian Pathian fakna thinlung te a lo chhuak a, chu chuan keimah nunah kha nasa takin thlarau lam nunah min chawi kang thei dawn a ni. Chuvang chuan hlim taka petu nge ka nih? Lungawi mang lovin ui chungin a ti hian kan sawi mai mai teng a, min lo hrethiam bulah. Hmanei tunah kan lo pension ta a, ka thil pek ve dan kan sawi lawk ang e. I hlawh kan nei a, hlawh kan neih hi entir nan singthum ni ta sela a aia tam sawma pakhat Aia tam ka ti thin a chu keimah chuan a chhan chu i thil dangah lak luh eng nge ar vulh khatiang khatiang tih kha lo awm tak khawimaw lai an lak luh kha khang zawng zawng kep khan hetah i ka cover thin a ni chu han ti ve mah teu a che che taka chu a tha lo tihna ni loin hmasawn nan i kan han sawi ve ang e. Entir nan i sangthum za i lo hlawh ta a. Chutah chuan sa eh 320 maw 320 i pek khan a cover ta. Chumi piah lamah chuan i tikhan a lo kal a lo kal ta a, sawma pakhat ni chiah si lo khan keimah chuan ka rilru ah helaia thinlunga a tum ang zelin han tih lai kha rilru a lo awm a. Tiang chuan ka rilru ah te a lo awm a. Tin, i. Heti laiah hian ka kan duh tawk dawn a mawni ka tia mahse pen leh sawk ka duh lai a awm a. Kan ramah hianin ngaihdan i dik lo hi engemaw zat a awm a. Amar chu helaia Korin mite hnena Korin kohhran ho ina Pathian hnena an thil pek he dan hi a tha riau ka tia chulai chuan tawngkam nih khatin hi kan han zep leh lawk anga kan hrethiam tho tura ka ngai a. Pathian mite hnenah khan tel an dil a, a ti a. Tin, chumi lo leh chuan kan sawi liam takah khan Pathian hnenah an inhlan. An piang thar te pawh ti ta ila, a dik turah hei ngai ta ila. Chutah chuan kan tunlai khawvelah hian nang kan kohhran chhungah hi chuan kan awm lo turah ngai ila, khawimaw lai ti ti ah hian Kohhran hlutna leh Kohhrana tel hlutna hetah bak hi chuan rawngbawlna dang hi a awm lo a ni. Kan ramah hian peng hi a tam khawp mai a, hei kan upa te titi a pawk hria a, he Kohhran chhung bakah Pathian fakna intirek ang chi tam tak a awm a ni. Chutiang ang te te chu a tha lo tihna ni miah loin a tha ve tho. Mahse, he Kohhran chhung bak hi Pathian tana hmun pawimawh, ka chetna tura hmun pawimawh hi a awm lo a ni tih kan hriat a pawimawh a. Chutah chuan heti laiah hian Kohhranah khan Kohhran hlutna, Kohhran pawimawhna, Lal Isua Krista a din, Lal Isua Krista taksa a awm kan nih avang hian miten a hman dan leh a chet chhuah dan headquarter chu ti kha ti tih te pawh an sawi mai thei. Mahse, he Kohhranah bak hian rawngbawlna dang a awm lo. I iai lo ang u, kan neih ang ang hi phal takin hlim takin mi in eng ang pawn rawn sawi sel sela, Kohhranah hian Pathian ram tan thahnem i ngai ang u. Chutiang ang deuh chuan a ka rilru khan a awm a, kan tunlai Kohhran sawi sel leh eng emaw ti deuh hi neuh neuh hi a tam tawh a, chuvang chuan Kohhran hi ai hei bak a hlu leh pawimawh hi a awm lo, chuvang chuan thil pek te hi A tui mang lo deuh te pawh awm theiin ka hria, chuvang chuan kha kha kan han sawi peng ta lawk a nih chu, tichuan kan thupuiah khan kan inngahna a nih kha. Lal Isua Krista tan pui lovin kan thinlung a, kan tum ang zelin i pe ang u, chu chu Pathian lawm zawng thil pek a ni e tiin Kohhran hote ka han inchah ve a ni e.